America ramah hian engtik atang khan nge mihring hi sal atan an chhawr tan tih hi hriat fak thei ni lo mah se, kum 1919 ah Portuguese lawng Sao Joao Bautista tih chuan Africa atanga sal an rawn hruai chu America a British colony Jamestown, Virginia ah a lo phur thleng a. Heta tang hian America ah chuan chhiahhlawh atan mihang te chu neih an intihhmuh tan ta a ni. Ziaktu thenkhat chuan America ah hian kum 1100 vel atangin sal neih hi a intan tawh an ti bawk a. A tlangpuiin America in sal atana an chhawr te hi mihang an ni a, hetia sal atana an chhawr thin hian khuareiah nghawng lian tak a la nei ang tih hi an ring phak kher lo ang. Hun te a kal zel a, mihang zingah pawh lehkhathiam an lo chhuak ve zel a, chung lehkhathiam te chuan America a mihang sal atana chhawr thin an nih chu dan kalh a ni tih an lo hre chho tan ta a. Tin, mingo zingah pawh sal neih duh lohna a lian tan a, chumi zinga khawvelin a theihnghilh tawh loh tur chu Abraham Lincoln a ni. Abraham Lincoln chuan kum 1860 America inthlanah President nihna a chuh ve ta a, He inthlanah hian Republican Party atangin America President atan thlan tlin a ni ta a ni. Tichuan, a duhthusam ngei chu President a nih hnu chuan a tihlawhtling thei dawn ta a. America a state hrang hrang chuan sal neih tihtawpna chu an pawm hlawm ta a. A tirah chuan sal neih tihtawpna chu state thenkhat chuan an pawm duh lo a, mahse, kum 1965 December ni 18 ah America a sal neih thin chu ram pumah a lo tawp ta a ni. America ah chuan sal neih chu tawp tawh mah se, mihang hmuhsitna leh enhniamna chu a reh tak tak lo a. America a mihang te chuan hmuhsit an tawk nasa hle a, mingo tam tak chuan mihang nena chanvo inang tlang neih te chu an duh lo hle a, vantlang puipunna ah te, vantlang inthiarna ah te, bus chuanna ah te leh restaurant velah te chuan mihang thlirna chu a nasa hle a. Chutiang dinhmuna awm chu America-a mihangte chuan hrehawm an ti hle a, chutiang dinhmuna ding an nih avang chuan mihang zinga lehkhathiamte chuan an dikna te chu an auchhuahpui tan ta a. Inthliarhranna chu an duh lohzia lantirin kawngte an zawh a, America-ah chuan buaina a intan leh ta a, kum 1954 ah chuan chutiang dinhmun avang chuan American Civil Rights Movement a lo chhuah phah a. He buaina hian kum 1968 thleng a awh a ni. He buaina tuartu pakhat America chanchina khawvelin a theihnghilh tawh lo tur chu mihang naupang kum 14 mi lek mingoin rapthlak taka an thah chungchang hi a ni. Enge an thah chhan chu kan thlir ho dawn a ni. Emmett Till chu mihang naupang kum 14 mi lek niin kum 1941 July ni 25 khan America a Chicago khawpuiah lo piangin a pa hi Mobley Till niin a nu hi Mamie Carthan Till a ni. Emmett hian a pa hi a hmu ngai lo a, a chhan chu a pian hma atangin a nu leh a pa hi an awm dun loh vang a ni. Emmett a pian hma hian a pa chu sipaiah atangin Indopui pahnihna ah indo turin a chhuak ve a, kum hnih hnuah chuan Emeta nu chuan thu thar dawngin a pasal hlui chu a thi tih hrilh niin a thih chhan erawh hriat a ni lo a ni. A hriat zawng erawh an inneih zungbun a la bun thu a ni. Emet chu a nu bulah awmin a nu hian hnathawh a ngaih avangin a enkawl lutuk hman lo a, Emmet chu a pi leh a pu in an enkawl deuh chat a ni ber a. Emmet chu a leichin unaute nen chuan inkawm thinin chung a unau leh a thiante nen chuan khawlaiah an infiam ve thin a ni. Vawikhat chu a unaupa in nipui chawlh Mississippi a hmang tura kal a tum chu Emmett-a chuan kal ve duhin Mississippi a an chhungte tlawh pah a kal ve chu a duh ta a. Emmet chuan a nu hnenah chuan kal phalna a dil a, a nu chuan rem tiin a nu nen chuan a unaupa chu Toaster Station ah chuan an va hmu a, a nu chuan a pa zungbun thihsan chu Emmet-a chu a kawl tir a, Emmet chuan a pa a hriat rengna tur a nih avang chuan lawm takin a la a, a nu chuan rel a an tlan liam thleng chuan a thlir a, chu chu a fapa dama a hmuh hnuhnun berna tur tih a ring pha lo ngei ang. Mississippi a an nun dan chu Chicago nen chuan a danglam hle a, a chhan chu Emmett-a te ang kum la naupang, rilru hahna leh thil ning khawng la thliar thiam loh tan chuan Mississippi-a an dan neih leh inthliarna la nasa chuan a chungah thil rapthlak tak a thlen tir dawn tih chu a ngaihtuah phak lo a ni. Mississippi-a Money tih hmun an thlen chuan a unaupa nen chuan an hawi khawthawng a, chutia an vah velnaah chuan thil lei turin Bryant tih dawrah chuan an lut a, a unaupa chu chhuak hmasain Emmet erawh dawr chhungah chuan a la tei kual thung a, Emmet chuan a thil ei duh zawng chu leiin dawr atang chuan a chhuak ve leh a, a unaupa nena dawr bula an la awm lai chuan dawr neitu nu Caroline Bryant chu a car lam panin a lo chhuak ve a, chutah chuan Emmet chuan lo fiamin Caroline Bryant chu faifukin a va ko ta a. Chu veleh a unaupa chuan Emmet-a thil tih dan chu mak a ti hle a, Emmet-a thil tih dan chu rei lo te chhungin Mississippi-a Money khuaah chuan a darh chak ta hle a. A hnuah chuan Emmet leh a unaupa chuan thil awm dan atang chuan thil pawi a thleng dawn tih chu an hrethiam ta a, an rilru chu hlauhna in a khat a ni ta ber. Chutia boruak a kal tak avang chuan Emmet-a chu a chhungten rel chhuak hmasa berah Chicago-a thawn haw nghal turin a unaupa chu an hrilh ta a ni. Ni thum a liam a, kum 1915 August ni 28, zing lam dar thum a ni tawh a, Emmet-a'n a fiam tak pasal Roy Bryant-a leh a unaupa Milam chuan Emmet-a te inkawngkhar chu an va kik ta a. Roy Bryant-a chuan Chicago atanga lo kal kum 14 mi Emmet-a chu biak an duh thu pawn atang chuan an hrilh a. Mahse, Emmet-a patea chuan Roy Bryant-a'n pistol a nei tih a hriat chuan a hawn duh hrih ta lo a. Mahse, Roy Bryant-a chuan biak an duh mai chauh thu a hrilh avang chuan Emmet-a patea chuan hreh tak chung chuan kawngka chu a hawn ta a. Chu veleh inchhungah chuan lutin Emmet-a lam chu an pan nghal a. Emmet-a chu inchhung atang chuan pawt chhuakin kawngpui lamah chuan an hruai a, Roy Bryant-a chuan, Kan rawn dah kir leh ang, tiin an motor rawn kenah chuan Emmet-a chu an dah a. Emmet-a patea chuan Emmet-a chu ngaidam tur leh pawisa pek a inhuam thu sawi mah se Roy Bryant-a te chuan an ngaihsak duh ta lo a, an motor-ah chuan chuangin Emmet-a chu an tlanpui ta a ni. Emmet-a chhungte chuan Roy Bryant-a ten Emmet-a an lo dah let leh hun chu nghakhlel takin an lo thlir a, mahse khua a lo var a, Emmet-a hruai let tik hun chu a awm thei ta lo a ni. Roy Bryant-te chuan Emmet-a chu Roy Bryant-a unaupa Milam in lamah chuan hruaiin chhek inah Emmet-a chu an nghaisa a, sawisak a awlsam nan ceiling atang chuan Emmet-a chu khaiin an phuar a, Chutah chuan an duh tawkin an sawi sa ta a ni. Rei tak an nghaisak hnuah Emmet-a chu Tallahatchie lui lamah hruai niin a thawmhnaw chu phelh tir a nih hnuah a thih dawn thlenga nghaisak a ni a, a mit chu an kher chhuah sak hnuah a lu-ah silaiin an kap a, Emmet-a chu a thi ta a ni. Emmet-a ruang chu thir lenin tuia a pilh theih nan an vet chhuak vek a, chumi hnuah chuan Tallahatchie luiah chuan a ruang chu an paih ta a ni. Ni thum hnuah a ruang chu hmuh leh chauh niin Emmet-a patea chuan a zungbun atangin Emmet-a ngei a nih tih a hre thei a ni. Emmet-a chu Roy Bryant te chuan an sawi sa nasa hle a, a ruang pawh hmuh tlak loh khawpin an nghaisa a ni. Thuneitute chuan Emmet-a ruang chu phum vat turin ti mah se, Emmet-a nu ngenna angin a ruang chu Chicago-ah lak a ni a. An vui dawnah chuan Emmet-a nu chuan kuang chu hawng turin a ngen a, chutia hawng tura a tih chhan chu inthliarna avanga a fapa in a tawrh chu khawvel hian hmu ve se a duh vang a ni. Hun te a kal zel a, Roy Bryant leh Milam te chu man an ni a, trial an neihah chuan court ah Emmet-a patea chu thu hretu-ah a tang a, court in thu an zawh fiahin Roy Bryant te chuan Emmet-a'n thil a leina dawrah hruaia thu zawt fiah ringawt tura an hruai thu leh Emmet-a chu an chhuah leh nghal thu an sawi a, thenkhatin Roy Bryant-a ten Emmet-a motor hnunga an phur chu lo hmu mah se thu dik an hriat fum fe loh thu an sawi ve bawk a. Emmet-a ruang an lak chhuah hnu chuan a hmel finfiahna tur a chhiat vek avangin Emmet-a a ni nge ni lo tih chu hriat a ni lo a ni. Mahse, a patea chuan a zungbun atangin Emmet-a ngei a ni tih a finfiah a. Mahse, thu hretuten Roy Bryant leh milem te chuan thiam lohna an nei lo tih chu an thu rel a ni. Chu an thutlukna chuan mipui tam tak a bikin mihang mipuite a ti thin ur em em a, chu an thutlukna chu mi ngoin mihang a thah vangah ngaiin mihang thil tih chu ni se nasa takin thiam loh min chantir ang tih te chu an ngaihtuah dan a ni. A tirah Caroline Bryant chuan Emmett-a chuan sweet rawn leiin pawisa min pek pahin ka kut a vuan a, leng chhuak turin min sawm mai bakah a hmain mi ngo hmeichhia a lo kawp tawh thu te a sawi a, mahse ka ngaihsak duh lo a, ka hnung lam atangin ka kawngah vuanin min lo kuah bawk a tiin a sawi a ni. Mahse kum 2017 a Tim Tyson-a lehkhabu ziah The Blood of Emmett Till tihah chuan Caroline Bryant chuan a testimony-ah Emmett khan eng thil mah a tih loh thu leh vawi khat pawh min khawih lo tih chu a sawi chhuak leh a ni. A bak chu Caroline hian a upat tawh em avangin eng thil dang mah a hriat chian tawh loh thu a sawi a ni. Trial an neiin Emmett-a patea chuan court-ah huaisen takin Emmett-a hruai chhuaka thattute chu mingo ho hmaah chuan a sawi a. Chumi hnuah rorelna chu chawlh lai lawk niin a hnu reiloteah roreltute chu court-ah chuan lo kir lehin thu tawp an siamah chuan Roy Bryant leh milam te chuan thiam lohna an nei lo tiin an chhuah zalen ta a ni. Roy Bryant leh milam te chuan thiam an chang tih an inhriatin meizial te tan pah a an nupuite lam pan chuan an thiam channa chu an lawm a ni ber. A hnuah chuan Emmett-a patea chuan Mississippi chu a tan a him dawn lo tih hriain a chhuahsan ve ta a. America mipui tam tak chu chu rorelna dik lo tak avang chuan an thin a rim hle a ni. A hnuah Roy Bryant leh milam te chuan Luke chanchinbua an thiltih chu an puang a, mahse chuta tang chuan dan chuan an pahnihin venhimna khauh tak an pe nghal a ni. Emmett-a nu chu kum 2003 January ni ruk khan a fapa tan rorelna dik hmu loin a thihsan ta a ni. America-a chi inthliarna avang hian mi tam takin nunna an chan a, hrehawm tam tak an tuar a ni. A tuartu tan chuan a na duh hle ang.